Awle ka channel lo thlir thin tu te chibai leh vek ule. Tun tumah chuanin hei Facebook lama video pakhat link hi ka dawng nawlh mai a kan en chhin a ah a lo tha viau mai a hei Benjamin Biaka intih page followers pawh a ngah viau mai a Facebook lamah chuan a lar thawkhat viau mai a hei Benjamin Biaka hianin ah tawng chungchang ah thu tha tak mai a rawn sawi chhuak a engpawh ni sela a video hi kan en ho phawt ang a tichuan kan ngaihdan te kan sawi ho vang a in unau nan in pumkhat nan eng chiah nge tawng hi a lo pawimawh umm hriat chhuah kan tum dawn ni awle en ho phawt ang. Mizoram kan kalin Mizo tawnga tawng turin min phut a, Burma an rawn kalin Chin tawngin an tawng bik chuang hleinem tih kan awm zeuh thin a, dik tak chuan Chin tawng hi kan nei lo. A awm lo a ni. Chin hnam bil chi bil te te tawng chu kan nei hlawm a, Chin tawng tih ber tur kan nei rih lem lo a ni. Chu mi a chiang em em na chu Chin National Day te kan hman ve chang pawh hian Kawl tawngin announcer te hian thu an puang thin a ni. Chu. Tih tawp lawk a ngai khami chinah khan Mizorama kan kalin Mizo tawng atawng turin min beisei a, min phut a. Chin a Chin state an rawn kalin Chin tawngin an tawng bik lo tih thu kha kha awlsam takin a rawn sawi fia. Mizoramah chuanin hnam hrang hrang kan sawi tawh thin a, hnam hrang hrang Zomi te, a Mara Lai, Hmar, a Vaiphei, Ralte, Lusei a kan tam a ni. Zo hnahthlak hnam hi Mizoramah chuan kan kim vek awm mang e tih tur khawpin hnam hrang hrang kan awm a. Chung hnam te chuan mahni hnam tawng bil hi chhungkua te lo hmang tawk chu kan awm mai thei. Amaherawh chu vantlang hmunah te, kan va bazar naah te leh biakin leh school lamah Mizo tawng, Duhlian tawng hi kan hmang mai thin a. Tumah hi Mizo bik an awm lo. Dik taka sawi chuan tu ber hi nge Mizo, tute hnam hi nge Mizo bik tiin chhui ta ila Pu Zorama tawngkam takin a laiking mei zuih tanna tur awm lovin sawi tur bik hnam an awm lo a ni. Chuvang chuan Mizo hnam bik hi an awm lo va, Mizoram chhunga cheng duhlian tawng hmang te hi chu Mizo kan ni mai a, Lusei an nih vangin an va Mizo bik lo va, Hmar an nih vangin an Mizo bik chuang lo. Kan vaia kan insuihkhawmna tawng hi Mizo chu a ni mai a, pawh zo hnahthlak zinga Mizo nih inpawm hi chu Mizo chu kan ni mai. Chin lam una te pawn tuna a thusawi hi ngun takin ngaithla ila, nangni chuanin hei common language ang kha in innei ve hran lo va, ah Falam tawng te, Lai tawng te, ah Zomi tawng te tikhan Hualngo tawng te tikhan chi hrang hrang tawng in nei ta a tikhan common language a hman bik in neih loh vang khan Mizo tawng hi ah common language ah hianin rawn hmang ve thei mai ula kan in unauna pawh hi a that sawt a rinawm a ni engpawh ni sela en chhunzawm leh phawt ang uluk deuhin lo en ru aw hei a thusawi hi a pawimawh hmel si a. Chu mi awmzia chu Mizo chapchar kutah hian announcer te hian Hindi tawng hmang ta se chuti ang vel chu a ni awm e. Mizoramah chuan hnam chi hrang hrang a awm ve tho va, chu hnam chi hrang hrang Ralte Fan Ai tih ang chi hnam chi hrang hrang chuan tawng hrang nei ve bawk mah se Mizo tawngin a suihkhawm a, keini chin ho chu pakhat leh pakhat kan inbiak pawhin Kawl tawng bawk kan hmang leh thin a ni. Awle tih tawp leh lawk a ngai tun tumah thusawi hi a van pawimawh tak em. Pu Benjamin Biaka hianin a rawn sawi chiang ta kalh mai a, Chin state ah chuanin Zo hnahthlak ve ve inbe tur pawn Kawl tawng ka hman a ngai a ni. Keini Mizoram lamah chuanin Mizo tawng hian min suih khawm mai a hei, hei Pu Biaka rawn sawi ang hianin Hmar an ni maw, Lusei an ni maw, Paihte an ni maw, Pawi Mara eng pawh ni se Mizo tawng hian kan biak theih vek a ni. Tawng hian min min phuar khawm tlat a, tawng hian min ti un a, kohhran leh politics te min then hrang thin mahsela Mizo tawng kan hman vek avangin kan in unau va, Mizo tawng hian min phuar khawm a, Mizo tawng hian min phuar khawm a, Mizo tawng avang hianin zai khatah kan luang leh thei thin a ni. Chuvang chuanin Zohnahthlak unaute hian Mizo tawng hi hmang tam ila kan fate thiam tir ve nge ngei tum hi a tha khawp mai. Chutih rualin mahni hnam bil tawng hi a hnual suat tur tihna erawh chu a ni lo. A tak takah chuanin khawi hmunah pawh Israel a ni maw, USA, Malaysia, Singapore, Australia ah pawh ni se khawi hmunah pawh han awm se social media rawn in rawn khawih a, lar emaw mi hriat hlawh nih in duh chuan mahni hnam bil tawngin a lar theih loh. Mizo tawng rawn hmang a, Mizo hla sa tho tho hi an lar leh thin a ni. Tun hma tangte leh tun hnuah te pawh nia Tahan lama tangte pawn zaithiam tam tak an rawn chhuak a, Mizoram mai ni lo Mizo fate awmna hmun zawng zawng a lar. Heng te pawh hian Mizo tawng tho tho hi nin hman ni. A nihna takah chuan Mizo tawng tel lo hi chuan Mizo te Zohnahthlak karah hianin thui tak hi. a lar theih tak tak lo a, hei vang hianin kan fate pawh Mizo tawng kan zirtir hi pawimawh khawp mai chutih rualin mahni hnam bil tawng erawh kan thiam tho a ngai a, mahni hnam bil tawng kha hnual suat tur tihna erawh chu a ni bik chuang lo a ni. Awle, kan en chhunzawm leh ang. Ralte pa leh Fan Ai pa chu Hindi tawngin inbe ta tlat thin se, chuti ang vel chu a ni awm e. Chuti na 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 chu kan hnam tawng theuh ah te hian Kawl tawng a tam em em mai a, Kan Bible hi han inchhiar sak ila, kan tawnga lehlin Bible ah te hian Kawl tawng hman a lo tam em em tawh mai thin a ni. Mizo leh Chin tih hi hnam hming an ni lo ve ve a, hnam hlawmkhawm hming mai an ni a. Tih tawp leh lawk a ngai a pawimawh tlat tuna thusawi kha Mizo leh Chin hi hnam hming a ni lo va, Chin hnam in awm lo. Chutiang bawkin Mizoramah hian Mizo hnam kan awm lo, amaherawhchu Mizo tawng chu a awm a, Chin tawng erawh a awm lo thung a ni. Mizo chu hnam hrang hrang intel khawmin a kan tawng hmang, Hmar te, Paihte te, Pawi te, Lai te, Mara te ina tha do te pawn niang chu eng hnam pawhina kan hman tawng kan common language hi Mizo a ni. Mizo hnam hi an awm lo. Tute nge Mizo hnam ti dawn ila va kawh tur bik hi an awm lo. Mizo tawng hi Paihte tawng te, Hmar tawng te, Lai tawng te tawng chi hrang hrang infinkhawm ina a siam chu Mizo tawng a ni. Chuvang chuanin Mizo tawng hi ta neih tur bik hi an awm lo. Lusei tawng a tam ber avang hian Lusei te kha Mizo an ni bik chuang lo. Kan vaiin a tua te pawh Zo hnahthlak Mizo tawng hmang tawh phawt hi chu Mizo kan ni mai. Hei hi a pawimawh khawp mai. Mizo hi hnam a ni lova tawng hming zawk a ni. Chutih rualin Chin pawh Zo hnahthlak te tho in ni a, amah erawh chu Chin tawng bik in nei lova nangni chuan heng te anih vang hian Mizo tawng hi rawn hmang ve ula, in unauin i insuihkhawm tawh ang u tih lampang Pu Biaka hian a rawn sawi a, aw a thusawi a pawimawh em a, kan ngaihthlak chhunzawm leh ang. A in an lohna erawh chu Mizo chuan Mizo tawng a nei a, Chin chuan Chin tawng a nei ve lo a ni. Kum rei tak Chin tawnga hman ber tur kan inchuhna lamah Uisa in chu zawhte in a lo thiar daih tih ang kan ni lek lek tawh a, Kawl tawng hi kan common language a ni deuh der tawh ta mai a ni. Chin hi Pathianin Babel in sang sak tum te tawng hmanga a then darh ang mai te pawh kan ang lek lek a, khawvel website lar tak Wikipedia in min tarlan dan phei chuan hetiang hian BBC News in Burma ram chhunga hmuhsit tuar ber pawl Hnam group te nau ho min ti hial a. Amarawh chu ram harsatna vangin Chin hnam chi hrang hrang te ram hrang hrangah kan intheh darh hlawm a. Awle, khami chinah han tih tawp leh lawk a ngai, a va han pawimawh tak em? Pu Benjamin Biaka thusawi hi a pawimawh khawp mai. Nia hei tunah Zo hnahthlak awmna thenkhat Burma te, Tripura, Bangladesh, Manipur kan buai a ni, kan unaute in buai a ni. Ram buai min nang chinga he he buaina hi en hei ah sermon ah te kan ngaithla thin a, mihring siam that nan chuan khawdur a ngai a tih ang deuh khan Zofa te inpum khat nan chuan hei khawdur chu kan hmu ta ngei a, chuvang chuanin he khawdur kan hmuh hi kan hman tangkai a ngai a ni. Harsatna buaina kan tawh a Mizoram kan ngaihzia hi a tua te pawhin Mizoramah chuan thlamuang takin ngaihngam takin mutmu in rawn tuah thei thin a, Hei heng te ni vang hianin tunlaia a mi thenkhat awm tha duh loh te beihna avanga a Mizoram rawn huat ve mai te hi tih loh tur a ni. Chutiang chiah chuanin Mizo tawng hi a Mizoramah chuan kan hman ber a ni a, entirnan Mizoramah hianin Paihte tawng emaw Hmar tawng emaw lo hmang ta ila, a eng zawk zawk pawh hmang ila keini te pawn Paihte emaw a Hmar tawng kha kan hman mai tur a ni. Chutiang rilru chu kan put a, A Mizo tawng hi kan hman chang chang a ngai a ni. Zo hnahthlak min suihkhawmtu chu Mizo tawng a ni tih hi kan hriat a ngai. Chin state in ni a, Chin mite in nih vang khanin Chin hnam a bikin a awm lo a ni. Chin hnam hi rawn chhui ta ila Halkha te, Lai te, Zomi te, a hnam peng chi hrang hrang in awm a, khang kha a nih leh tak si vangin kan insuihkhawm nan tun buaina harsatna Aw chhum dum inna kan chunga thla a zar lai hianin ah Mizo tawng hmang vek hianin i insuihkhawm thei daih ila, chu chu kan biak Pathian Kristian te Pathian pawh khian ah min duhpuiin kei chuan ka ring ve tlat a, eng pawh ni se kan ngaithla leh phawt ang. Khawvel ram changkang tak tak kan thlen hlawm phah a, foreign a awm kan fate kum naupang deuh ho chu Kawl tawng ai sap tawngin pakhat leh pakhat an inbi hlawm tawh ngeiin a rinawm a, Kawl tawng hman ai thlawt chuan sap tawng chin tawnga hman mai hi duhawm tak a nia, amarawh chu chutiang thiam chu kum naupang mitlem te bak kan ni leh si lo va. Mizo tawng hi kan hriat tlang lawn ber a ni a, Mizo tawng hi Chin common language ah hman duh tlang hlawm mai ila chuan thil tha tak tur a nih mai laiin duh lo fe fe tam tak an lo awm ve leh bawk thin a. Engpawh ni se, kan ram buai leh harsatna hian Mizo tawng Chin common language a hman duh lo fe fe te rilru sak tak pawh a ti nem zel turah beisei ila. Kawl tawng Chin common language a hman ringawt ai chuan heti khawpa kan harsat mang an laia min lo tuam hlawmtu Mizo tawng hi Chin common language a hman duh ta mai ila, Chin hi Burma rama hnam dang ho hloh leh za pawh kan la ni chho ngeiin a rinawm hle a, thangthar mifing te pawh hemi zawnah hian kan harh chho mek a, kan harh chho zel pawhin a beisei awm. Awle, kan tih tawp leh ngai tunah khan a rawn sawi ta chiah a, ah hetia harsatna mang anna tawp khawk khawi hmuna Zohnahthlak te hianin in tawh a kan tawh chuanin ah min tuam hlawmtu ah chuan Mizorama Mizo te tho tho, Mizorama Mizo tawng hmang te tho tho hi in rawn pun leh in thlamuanna kan ni thin. Chuvang chuan Mizo tawng hi hnual suat lo ula, Chin tawng a hrana a awm si lo avangin Mizo tawngah hian lungawi tlang ila, Mizo tawng hi common language ah hman tum ila nakinah engtin nge khawvel hi a la buai zel dawn em? Bible in a sawi a, chi leh chi, hnam leh hnam an indo vang a ti tlat a hun hnuhnungah. Chungte ni vang chuanin buai hi kan la tawk dawn chauh ni te pawhin a lang a, chungah chuan Mizo te hi hnam tlem te kan ni a, Mizorama cheng te phei hi chu mi nuaih 12 tha vel chauh kan ni a, hengte ni vang hianin kan tam ve a ngai. Kan chheh velah hnam dang, Kawl ho te, Muslim ho ten ti hian min hual khat vek a, tharum a innek tur phei chuanin keini Mizo tawng hmangtu Mizo hnam te hianin tumah Zo hnahthlak te hianin hneh kan nei dawn lo. Chulai kara tunang boruaka kan inhngir nghova kan la inngeih loh phei chuanin Kan hnam hi hnam ral zia a ni dawn. Hei vang hianin Mizo hnam a awm lo ang chiahin Chin hnam a awm lo va, Mizo tawng hmang kan nih chuan Mizo a lungawi mai hi a tha a ni. Kan hmanlai Lusei lal te pawh kha Mizo tih an ni ngai bik lo va, Sailo lal te pawh kha Lusei, Lusei, Lusai tih mai kha an ni a, chuvang chuan an ni phei kha chuan Mizo tih hi an hre bik lo va ni. Hun leh ni a liam a, British in min awp a, missionary te min zawng chhuak a, Tikhanin Bible lehlin nan Lusei tawng an hmang ta. Lusei hi an lo inti Mizo deuh a nih pawn an dem awm lo ve. A chhan chu Mizo tawngah an tawng hi a tam ber a ni tlat a. Amaherawh chu eng hnam pawh ni ila duhlian tawng kan hman avang khan kan hnam kha a boral dawn tihna a ni lo. Mizo tawng kan hman avangin kan hnam tawng kha a boral dawn tihna bik pawh a ni lo. Mizo a kan inlungrual loh phawt chuanin kan chheh vela hnam lian tak tak tan hianin kan zuam awm dawn lutuk. Chuvang chuan common language ah chin kan ni maw mara lai eng hnam pawh ni ila Mizo tawng hi zir ila Mizo tawng kan hman tam na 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 a common language a kan hman chuan kan inpum khatna kan in unauna pawh hi a nghet sawtin a rinawm bawk. Engpawh ni se a video hi en chhunzawm leh phawt ang. Kei hi hetia video siam thin lo ni ve nafam chu Mizoram atang pawh Burma pa tia deu sawhna chi hrang hrang comment ka dawng ve nual thin a, Burma lam chin atang pawh nang inti Mizo vel khanglang tih ang chi tawngkam mawi lo tak tak tih khumna pawh ka dawng thin tho bawk a. Amarawh chu A khawi lam ve ve, Mizoram pawh ni se, Burma lam chin pawh ni se, chutianga rawn ti chu zaah 2 khat vel ve ve bak an ni ngai lem chuang lo va, he video pawh hi ngaih lo fe fe chu an lo awm leh mai thei a. Chutiang mi i lo nih hlauh chuan i duh tawkin i rawn comment thei a nia, amarawh chu hmel lang fiah tawka post ka siam angin fake account leh profile lock tih ang vel comment ang chi hi chu a ṭhing deuh em a, profile pangai tak nen i rawn comment dawn a nia ti chungin tawp i khar leh phawt mai ang, hun hman nuam le. Awle, khami chin kha a ni a, a pawimawh khawp mai a, video hi a tawi mah mah a, han sawi thui te pawh chak awm a, amaherawh chu a aia u zawk te mit leh beng kan ti kham ang tih te pawh a hlauhawm a, a pawimawh berah chuanin Mizo hnama kan lungrual hi a ngai a ni. Mizo hnam a hranin an awm lo va, tute nge Mizo tiin va sawi dawn ila, tute mah hi Mizo bik an awm lo. Amah erawh chu Mizo tawng hmang chu kan awm. Mizo tawng hian min suihkhawm a, Mizorama hnam hrang hrang te hetiang chiah hianin Zo hnahtlak tawh phawt hi chuanin Israel-ah kan awm emaw, Malaysia khawi ram changkangah pawh awm ila, Mizo tawng hi kan fate i zirtir ve ang u, tin Mizo tawng hi thiamtir i tum ve ang u. Mizo tawng kan hman lo va, mahni hnam chibil tawng theuh kan hman chuanin kan hnam hi engtikah mah kan insuihkhawmin kan inpum khat thei dawn lo. Hnam tlem te, mihring pawh nuaih 50 pawh kan la tling lo ni. Khawvela zo hnahthlak zawng zawng te hi Mumbai khawpuia cheng. Zat ve pawh kan la pha lo a ni. Chutiang khawpa hnam tlem kan nih vang chuan in la hrang tham hi kan awm lo, in dang tham hi kan la awm lo. Chuvang chuanin Mizo tawng hmanga kan insuihkhawm a ngai. Khawi ramah pawh kan lo piangin kan lo sei lian thei. Kan hnam tawng te chu kan theihnghilh lovang, kan thlah thei bik lo. Mizo tihah hian lungawi tlang ila a eng hnam pawh kan ni thei. Eng mi pawh kan ni thei. Mizo ka ni inti ngam ila, harsatna leh buaina kan tawh chang pawhin keini Mizorama chengte pawhin khatiang Mizo inti na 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 kha chu tanpui loh an har dawn a ni. Chuvang chuan tun ai nasai Mizo tawng hi hmang uar ila, khawi ramah pawh awm ila, chin ka ni inti tawh lovin Mizo tawng hmang kan ni tia insuihkhawm mai hi a tha tawh zawk a ni. Mizo ah hian i lungawi tlang ang u tih kha kan sawi theih ni se aw, duhtawk leh phawt ang.